ka channel thil tu le ngai thatu zong te chi bai ve kule voini November ni ruk sang ni som ni pali ania tuna chanchin kan bo sei lai mek hian India Times a chuan chundar som pani le achan veri towa ti chuanin hai US in than po achak jok tur alo lang chuak ta ni hun rei to taka tang kan lo dil le kan lo tong trai thin Donald Trump a chu achak ngei don ta ni na lang ani tuna hianin result Hriat thei china tangin Donald Trump hianin electoral vote zatni somsari muwa president ni tur kan ti khatuna hian zatni somsari pasari a mutowa tuna hianin president theidin muna ading towa za chuanin ala soi chiangam ri lo maila za som ko pakua chuanin achiang to ni eng vai nge za kan na chen ngam lo kan ti chuanin tuna hianin he phi en taila achak zok tur lam color pek ni to ma se mun then khata hianin chiar zo lo alania za chiar zo alani hlom lo wangin za in kanna soi chiangam lo amaro cho za som ko pakwa chon a chiang to thokadani hai entirna na Donald Trump chakna te hi entaila tuna Pennsylvania poni sengin za som ko pali in vote hi an chiar zo to a ti chuanin Donald Trump hianin ne chaktak ai Donald Trump hianin atne boka za som nga le za som li pariat line anin thawani ti chon Texas te po entaila za som ko pahni in vote chiar zo to ania ti chuanin hai Kamala Harris chakna California te po hi entaila za somli panga chiar zo to nia ti chuanin Illinois ate po za som ko chiar zo to nia ti chuan hai New York ka Kamala Harris chakna te po ni se za som ko panga chiar zo to nia chu bang chuanin tuna he in than result hi za som ko pakua in a chiang thei kan ti to ni tuna tundin huna hianin result la tarlan lo hi state pali chau om to a chung te chu Nevada te ti chuanin Arizona te Michigan te ti chuanin Alaska te nia heng te poi chiar zo tep to nia hai Nevada hi en lok taila Nevada po hian za som sari pariat result hi chiar zo to ania ta chuanin Donald Trump hianin ne mai ni za som nga pakhat le za som li parukania chu bang chuanin hi result hi chiar zo po ni sengin Donald Trump hi chak ngei tura win ania ti chuan Arizona hi en le taila Arizona hianin vote hi za som nga pakhat chiar zo to ni in Donald Trump hian ma a hruai thaw tu na po hian Arizona hian ti chuanin Michigan hianin vote za som sari chiar zo to ni in Donald Trump hianin ne takina ne le ni ne takina ne le tu na hian Donald Trump hian za som nga pahni in ne Kamala Harris za som li panga antin mun hi ain khaw ani ti chuanin ni chinlo ka anron update kha Wisconsin hi entaila Wisconsin hian vote hi za som riat pariat chiar zo to nia andin mun hi ain khaw khop me Wisconsin hi swing state ni kan ti to kha tuna hianin vote hi za som riat pariat chiar zo to ni in Donald Trump hianin za som nga pakhat le Kamala Harris hian za som li pasari a muwa Donald Trump hianin tuna po hian ne ema tundin muna Kamala Harris hin hanle thalle turi chuanin thil thei ni to lo ni achan chu vote hi chiar zo deuh thuak vek to ni ani to a hei Texas tin hei Alaska te po entaila Alaska te po hianin Donald Trump hianin ne takin tuna hianin ma a hruaya vote ero chu za som ti panga chau chiar zo alania tundin muna hian tuna result la tarlan lo heng state palia hian Kamala Harris chakvek don po ni se Donald Trump hi a president to don to thawa ti chuanin chu tiang ni lawin tuna hianin result la puan lo state palia po hianin Donald Trump hian chak takin ma ala hruaya ala ne chara chu bang chuanin tun tung in than hi Donald Trump hianin ne takin a president don ani ti kha tuna hianin arun chiang thokhat thuak to a za som ko pakua in Donald Trump hi a president don ani ti kha a hriat to ani tin hei Georgia te po enila Donald Trump hi chakzok angin an puanga Donald Trump hi chakzok angin an run tar langa za som ko pali vote chiar zo to ni in Donald Trump hianin za som nga le Kamala Harris hian za som li pariatin za som li pariat an muwa
Donald Trump hian tuna hianin achak zop anga puan ani to ni ti chuanin hei swing state North Carolina te pawh ni sengin vote za som ko pariat lai chiar zo to nia Donald Trump hianin za som nga pakhat lai hne na a chang to ni chu bang chuanin kan lo tong trai na te pathianin angai kha a pathianin a changa tuna hianin Donald Trump hi a president le ngei don ani ti kha kan run puang ani ole hei tuna Pennsylvania pawh ni sengin za som ko pali vote hi chiar zo to ania an din mun hi ala in thlau tuang zela tunang din muna Kamala Harris in Donald Trump han le thal le tur chuan thil ni thei ni to lo ani mo ai Oklahoma ang chi te pawh ni se vote za som ko pa ko chiar zo to nia ti chuanin Kansas te pawh ni se za som ko pariat chiar zo vek to nia ti chuanin tuna hianin YouTube lama chuanin an lawm vut to Donald Trump atan tu te chuanin anin chibaya anin pomanin ko Donald Trump president kan nei ta ti in lawmin an lam vut to ni but hopefully we will see him soon. And so I just want to add a little bit of perspective just as a Capitol Hill report. I remember when John Kerry did this to George W. Bush in 2004. tuna hianin hei me PN le taila rong an pek to tele result chiang thokata an run da to te hi chuanin vote hi chiar zo deuh thuak vek to ni to ai Wisconsin te pawh hi enila za som riat pakua chiar zo ani to Donald Trump a chaka ti chuanin hei Kansas te pawh hi enila za som ko pariat chiar zo ani to Donald Trump a chaka ti chuan tuna result la fiat lo state palia pawh hi ani se hei result hi an run da chuat oirin oma Michigan a pawh hianin za som sari chiar zo to nia Donald Trump hianin ahne em mai ni za som nga patni le za som li panga chu in thau ve tak an ni ti chuanin ai Nevada te pawh ni second chiar zo tep to result hin run an run da chuat thuairin oma Arizona te pawh ni second anun da chuak thuai anga chuanin hei Alaska hi chu chak Donald Trump a chak ngei tura rin na khani hrimhrima a chan chu in khan lo to reng a pawh Donald Trump hianin Alaska hi chuanin Republican na hi chuanin hne na an lo chan to na state khani wangin hei chu Donald Trump ta sa kan da ni chu wang chuanin tuna hianin kan lo tan em Donald Trump chu a president don da za la soi chiangam lo mai la za som kwa chuan za som kwa pa kwa chuan a chiang to ani ti kha chanchin kan run update ani tuna result an la run puan chua lo heng state palia te pawh hian Donald Trump ma a ruai veka an din mun hi a in thau em ani ti kha chanchin kan run update le ani tuna hian state pali chau result la fiat lo ania tun result fiat to china pawh hian Donald Trump hianin ahne to vote te pawh chiar zo thokhat tu kani to kan soita kan khan Kamala Harris hian han le khal thur Kamala Harris hian han le khal le tura han le thal le tur hi chuan thil thei ani to lo ani tuna heng result an la run tar lo wa te pawh hian ni se Kamala Harris hi chak vek don pawh ni se Donald Trump hi a president to don thau ani ole kan tong tai ni te pathianin a changa Donald Trump ni na changta a pathian ne na lom tu soina chang kha kan phele theu don nia voini chuni man nuam takawani don em in zawai in tu na tan chuan mang tha le phot mai ule